Europe khawmualpuia Greece rama Athens khawpui a ni a. Air France thlawhna Flight 139 Paris khawpui pan tur chu ruahman lawk angin Athens khawpuiah hian a chawl lei lawk a. Khualzin 58 he airport atanga lo chuang turte lam tura chawl a ni. Chung khualzin 58 zinga pali chu passport lem hmanga zin an lo ni a, Paris a kal tumna reng reng an nei lo. Mifirfiak pawl Popular Front for Liberation of Palestine an tih PFLP mite an lo ni a, anni hi mifirfiak pawl pawi tam tak khawih tawh an ni nghe nghe. PFLP hi Israel do tura a bik taka pawl din he Israel sorkarin ram a luah te lak kir leh tuma hmanrua eng pawh hmang tura siam an ni a. He Israel ram luah kan tih hi Sangha Jakua 67 a niruk indo an tih chhunga Israel-in a thenawm ram te a lak an ni a. Chumi an thil phut leh an thil tum tih hlawhtlinna atana an hmanraw pawimawh ber pakhat chu khualzin phur thlawhna hruai kawi a ni. Kum sawm vel kalta chhungin heng Palestinian mifirfiak pawl te hian thlawhna 50 chuang an lo hneh chhuh tawh a. Tun tumah hian Athens airport ah hian chutiang an tih thin pangngai chu tih leh an tum a ni. A chhan chu he airport a thawk eng emaw zat hi an nawrh mek avangin misual te tan pawh chet a remchanna lai a awm a. Hnathawktute nawrh avang chuan venhimna lam pawh he airport ah hian an inthlah dul hret tih an hria a, chuvang chuan he airport hi chetna remchangah an ngai a ni. An beisei ang chiah chuan an hlawhtling ti ila a dik awm e. He thlawhna hian zing lamah Tel Aviv a chhuahsan a, sawi tawh angin Paris khawpui pan tur a ni a, kawng lakah Athens khawpuiah hian a chawl lei lawk a ni. Athens a chhuahsan leh chuan khualzin 246 a phur tawh a, an zinga engemaw zat chu Israel mi an ni. Thlawhna chu vansanga an invawrh sang a, tihdan pangngaiin a thlawh san dan tur pangngai deuh a han thlawh thlen a, tluang taka an han thlawh theih takah chuan tihdan phung pangngaiin khualzinte kawng hren hren tir vek an nihna pawh chu thlah dul tir an ni a. Chu tak chu mifirfiak te chuan chet hun atana an lo sawi lawk a ni a. A hmain seat belt sign off a nih veleh kan che dawn nia tia lo in hrilh sa vek an ni a, an ralthuam te an phawrh tan ta a ni. Mipa pathum leh hmeichhe pakhat chu an rawn ding chhuak zawk a, an ralthuam an phawrh nghal a, silai bakah grenade te pawh an nei a ni. Khualzin te zingah chuan Israel mi Ilan Hartuf a leh a nu kum 74 mi an chuang ve a. A hnua sawi leh dan chuan chung ralthuam keng te chuan mi kah an hreh miah lo tih hlum an hreh miah lo tih an lantir reng a. Mi thah chu an hreh lo chauh ni lovin an chak zawk emaw tih turin an lang a ni. Nu pakhat Sarah Davidson-i pawh a pasal Duzi nen he thlawhnah hian an chuang ve a. Tin, an fate pahnih tleirawl te te, Ron leh Benny an hruai tel bawk a. A hnua a nuina sawi leh dan chuan, Ka fapa te pahnih chu kan en thin a, an mitmeng pawram mai chuan thlawhna chung lam an melh reng a. Pathian hnenah an tawngtai ni ngei hian ka zuk hria a, an thlaphan zia te kan ngaihtuah chuan ka lainat tak zet a ni, a ti a. Kei ngei pawh chu ka tawngtai a, Lalpa engtizia nge maw heng thil te kan chunga a thlen i phal le ka ti ve hial a ni, a ti. Chutianga khualzin ho chuanna lama chuangte an vo beh vek hnuah chuan an zinga pakhat, thlawhna hruaikawitute zinga pakhat chu thlawhna lu lamah a khalhtute awmna lamah chuan a lut phei ta a. Thlawhna khalhtu Lu-ah chuan silai chuk tuah chungin Paris pan lova hmun dang pan turin thu a pe nghal a. Tin, chu chauh ni lovin lei lam nena an inbiak pawhna zawng zawng ti tawp vek turin a khawl off vek turin a hrilh bawk a ni. Lei atanga biak pawh theih. a nih tak lovah chuan Air Traffic Controller lei lama mite chuan Israel sorkar an hriattir nghal a, Flight 139 chu hruai kawi a ni tih lei miten an lo hre ta a ni. Israel Prime Minister Yitzhak Rabin-a hnenah chuan chu thil thleng chanchin hriattirna lehkha them chu an va pe a, tuna kan hmuh tak hi chu a hnua siam chawp leh ni lovin chu Parliament chhunga chu lehkha te a hmuh ve leh a Yitzhak Rabin-a thlalak dik tak a ni. Yitzhak Rabin-a chuan he hna hi tu emaw chuan a chin fel a ngai dawn ta a ni tih a hre chiang khawp mai a. Tel Aviv khawpuia Defence Ministry compound chhung hmun ril takah chuan chu mawhphurhna chelh tura a mi ruat duh a chu a awm a, a awmna chu bomb tihchhiat theih loh, tukverh pawh nei lo hmun up leh biru tak mai, him tak mai a ni a. Israel sorkara venhimna lam hnathawktute hmun uluk leh tu maina an tihchhiat theih loh tura him tura an ruahman a ni reng a. Chu hmun biru tak mai leh him tak mai tura an duan chu eng lai pawhin hawn reng a ni a. Thil pawimawh bik khawi atang pawh a lo thleng thut dawng thei tur leh lo chhawn thei tur mi eng lai pawh a dah reng a ni. Chu thu thinthawng tak mai lo dawngtu chu Mukhi Betsa a ni. Chu pa chu chutih lai hunah chuan mi firfiak te beih letna lama mawhphurtu lu ber a ni a. Chu thu an dawn chuan thinrimna in a khat nghal a. Mi firfiak te chuan pawisawi lo nunau leh engmah thiam lohna leh thil tih dik loh pawh nei lo te an tuar tir leh ta tih chu a rilru a lo lang hmasa a ni a. A hmain a kaihhruaina hnuaiah hian thlawhna hruai kawi na avanga harsatna lo thleng hi an lo buaipui zauh zauh tawh a. Sangha zakua 74 ah pawh khan a kaihhruaina hnuaiah hian a mite thlawhna a thawk anga insiamin a mite 12 chuan Tel Aviv khawpuia Lord Airport-ah thlawhna hruai kawi an lo buaipui tawh a. A hruai kawitu mifirfiak pahnih an kap hlum a. Khualzin za chu him takin an chhan chhuak vek a ni. Chutia khualzin phur thlawhna hruai kawi a nih leh tak avang chuan Israel rama airport pawimawh leh lian tham deuh zawng zawng chu inral ring tura fimkhurna thu hriattir vek an ni a. Tun hma pawhin Palestinian mifirfiak ho hian an thlawhna hruai kawi te chu Israel ram airport-ah tum luih tir an lo ching tawh a. Israel ram tih buai hrim hrim chak an nih avang hian ram dang thlawhna pawh ni se Israel rama tum tir an duh tlat thin a ni. Betzer-a chuan tuna an thlawhna hruai kawi hi Tel Aviv-ah a lo haw leh a nih phawt chuan harsa vak lova chinfel a huphurh vak lova, a hmaa an experience tawh leh an thil tawn tawh te avangin chuti takin a huphurh lem lo. Amaherawhchu chu thlawhna chu Tel Aviv-ah an rawn Tumpui dawn em, Israel ram an rawn pan dawn em tih chu hriat a nih loh avangin lo nghah a thil awm dan thlir tawp mai loh chu chutih lai dinhmunah chuan engmah tih hleih theih a ni rih lo va ni. Thlawhna chhungah chuan hruaikawitu ho hotu ber chuan tawng rinna hmangin thu a puang ta a. Thlawhna hruaikawitute chu Palestinian mifirfiak pawl PFLP mite an ni tih a sawi a. A tawng chu a German aw phawi khawp mai a, hruaikawitute zinga hmeichhia pawh chu German tho a ni. Chu hmeichhia chuan khualzin zawng zawng te chu an passport phawrh vek turin a hrilh a, tin anmahni pawh dap theih tura lo inpeih vek turin a hriattir bawk a. A au tuar tuar mai a, a thinchhe em em mai bawk a, a rak teng tung mai a, a tawrhhlelawm khawp mai. Juda ho chungah chuan Israel mite chungah chuan tih hreh reng reng a nei lo tih a chet phung leh a tawng danah te chuan a chiang khawp mai tih a hnuah an sawi leh a. A ang tawn tawn mai a, leinatna reng reng a nei lo tih a chiang khawp mai. Sarah Davidson-i pasal chu Israel Defence an sipai lama thawk a ni a. Chutianga Israel sorkar mi pawimawh a ni tih chu a identity card-ah a lan miau vangin an man chuan a pawi dawn tih a ngaihtuah thiam a, chuvang chuan an dap hma ngei a eng emaw tia a identity card chu tih bo hram a duh a ni. Tingaihna dang awm tawh hek lo, a identity card chu a thial ta ringawt mai a, an nu pawhin chuti bawk chuan a ti ve a. An thial fe vek hnuah chuan Coca Cola bur ruakah an identity card. Thial sawm tawh chu an hnawh lut ta ringawt a, hun a tlem khawp mai a, hruaikawituten silai tin chungin passport an la khawm nghauh nghauh mai a ni. Lei lama chanchin lo ngai changtu Betsar te ho chuan radar atanga an hmuh danin chu thlawhna hruaikawi chuan Israel a rawn pan lo tih an hrethiam ta a. Africa hmar lama Libya ram a pan tlat a ni. Ram dang a nih tawh avangin Israel sipaite thuneihna pawn lam a ni tawh si a. Chu thlawhna chu Libya rama Benghazi Airport-ah a tum ta a ni. Chu chu Sangkhajakua 76, June ni 27, Pathianni kha a ni a, chawhnu dar hnih leh minute 58 a ni. Libya sorkar chu Palestinian ho tantu a ni a. Mifirfiak te chuan Libya President Muammar Gaddafi-a hnenah an thlawhna hruaikawi chu Benghazi Airport-a a tuithun an dil a. Thlawhna chhung chu a lum em em mai a, khualzinte chu an thlan a tla zawih zawih mai a ni. An zinga pakhat Pirashi Martelli chuan nau pai lai a nih thu a sawi a, hetiang hi a hmachhawn chho zel a nih chuan a nau pai chu a thi thei mai ang, a nau chu a chhiat mai ang tih a hlauhthawn thu a sawi avangin mifirfiak te pawh chuan Benghazi Airport ah hian chu nu chu an chhuah ta a ni. A hnu darkar sarih ah chuan chu thlawhna chu a tui thun khah diamin a thlawk chhuak leh ta a, a pan lam tur erawh chu hriat a ni lo. Chu airport a naupai hmeichhia an chhuah tak chu London lamah a haw ta a, chu chu hriain Israel chuan a rang thei ang berin London ah chuan agent pakhat a tir a, a hnen atang chuan thil awm dan hriat a tum ta a ni. Chu nu chuan engkim a hriat ang chin chu a lo hrilh a, Palestinian mifirfiak pawlin thlawhna chu an hruai kawi a ni tih te, hruai kawitu pali zinga pahnih chu German an ni tih te a hrilh vek a, tin intelligence ho file atangin tute nge an nih tih te pawh a chhui pui a, chu chu hmang tangkaiin intelligence lam pawh chuan chung mite nihna chu an hre thei ta a. German mi ho mifirfiak kawlh tak tak, pawisak nei lo fe fe an ni hlawm tih an hre thei ta a ni. Chu thu chu Israel Defence lama Betzer atan chuan thu thinthawng leh bengverh tak mai a ni a. Chumi awmzia chu mifirfiak pawl hrang hrang te hi Israel bei turin an lo inthurual ru a ni tih a chiang ta em em mai a ni. Palestinian hovin an hruai kawi a nih chuan a hruai kawitute chu Palestinian ho ni mai tur a ni a. Nimahsela tuna mite hi German te an nih tak nuaih avangin Palestinian hian thurualpui midang, mifirfiak dang an lo nei tawh a ni tih Israel chuan a hriat chian phah khawp mai. Nimahsela tun thleng pawh hian khawi lam nge mifirfiak te chuan an mihren te chu an panpui hriat a la ni chuang lo va, eng nge ni an thil phut pawh a hriat chuang hek lo. Chu thlawhna hruaikawi chanchin chu khawvel pumah a lo darh ta a, chanchin tharah te pawh puan a lo ni ta a. An puan dan chuan Palestinian mifirfiak hovin Air France thlawhna an hruaikawi a, chu thlawhnaah chuan Te tan chuan mut rual a ni ta lo va, France leh Israel mite thlah pawlh Robert Maimoni-a fapa neih chhun kum sawmpakawmi Jozak a pawh mihren zingah chuan a tel ve a. Ani chuan, Chutia ka fapa a han tel ve chu ka dam chhung huna ka thil tawn rap thlak ber a ni, a ti hial a, tih tur ka hre lo va, engtin chuan ka ti dawn chu ni maw? Tiin ka inzawt ka inzawt mai a ni, a ti a. Chu thlawhna hruaikawiin Libya ram a chhuahsan atanga darkar thumah chuan hruaikawitute chuan pilot chu tum turin an ti lui leh ta a. Chu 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 thlawhna hruaikawi a nih atanga darkar 14 vel a ni tawh a. Hruaikawitute thupek ang chuan an han tum leh ta a, zingkhua a lo var chuan khualzinte chuan An thlawhna dinna bul velah chuan sipai tam deuh mai an hmu a, a hnu darkar kuaah chhun lai a lo nih chuan khualzinte chu Terminal Building hman tawh lovah an khung khawm ta a ni. Sipai pakhat chuan chu thil thleng chu a thla a lo la a, chu thlawhna tum tir a nihna hmun chu Uganda rama Entebbe ah a lo ni a. Chu ram chu Africa khawchhak lama ram te tak te a ni a. Entebbe-ah kher an tum tirna chhan hi mifirfiak te hian uluk taka an thlan nia ngaih a ni a. Tel Aviv khawpui atangin mel 2000 vela hla a ni a. Israel commando hovin an beih mai theihna lak atanga hla tawk, him tawkah an ngai a ni. Chutih laia Uganda ram a roreltu chu dictator lar tak Idi Amin-a kha a ni a. Misual leh nunrawng hmingthang mihring sa pawh ei thin a sawi. Khawvela mi rapthlak ber te zinga sawi hmaih ngai loh kha a ni. Mi maksak leh danglam a ni a, a thil tih tur leh a hawi lam tur hi sawi lawk hleih theih loh khawpa pamak a ni a. Chutia Entebbe Airport-a Air France thlawhna hruaikawi tumpui a nih tak hnuah chuan Idi Amin-a ngei chu thuthar lakhawmtute nen he airport-ah hian an va kal a. Mihrente chuan anmahni chhan chhuaktu tur emaw tiin kut bengin an lo lawm a ni. An hriat dan chuan Idi Amin-a chu Israel thian tha tak mai a ni a. Chuvang chuan a ram chhunga an lo tla lut ta rau rau a nih chuan Israel mite chu a chhuah zalen duh ngei ang tih beiseina sang tak nen an lo thlir a ni. Nimahsela an hriat tel loh erawh chu khatih hun lai tak kha chuan Idi Amin-a hi Israel thian ni tawh lovin a hmelma a ni tawh zawk, a hawi lam a dang leh daih tawh tih kha an lo hre tel hauh lo mai a. Engemaw lai kha chuan Israel thian tha chu a ni teh meuh mai a. Nimahsela, 1972ah khan Israel Prime Minister Golda Meir i khan Idi Amin-a thil dil a lo tihhlawhtlin sak lo tawh a. Kenya ram beihna atan Idi Amin hian Israel sorkar chu thlawhna a dil a, chu chu Golda Meir i khan a lo pe duh lo tawh a. Idi Amin-a thinrim chuan Israel thian tha a nihna chu sutin Palestinian lam a lo hawi daih tawh mai a lo ni. Chuti a nih chuan Israel chu mifirfiak te chauh ni lovin Uganda ram sipai zawng zawng pawhin an ep ta tihna a ni a. Nimahsela vanneihthlak tak maiin chung Uganda sipai te chu tuna Israel sipai te zinga mifirfiak te beih letna kawnga a mawhphurtu pa ber Mukhi Betser-a'n a hriat chian tak te an lo ni hlauh mai a. Mak tak maiin Betser-a hian Uganda sipaite kha training a lo pe hrep tawh a lo ni a. An chak lohna lai leh an tlak chham lai pawh a hre khawp mai a. A hnua sawi leh dan chuan Uganda sipai ho chu an dinhmun a sang vak lo va, silai lawt dan an thiam a, a eng eng emaw thil mawl te te chu an hre ve nual a. Nimahsela, thil thuk tak han chai atan chuan an la neu deuh a ni tih kha Betser a ngaihdan chu a ni a. Chu chu an vanneihna pakhatna a ni a. Tin, an vanneihna dang pahnihna a awm leh a, chu chu he Entebbe Airport Terminal Building tak mai hi a satu chu Israel ram company a lo ni leh hlauh mai a. A satu company chuan an sak dan a lem a blueprint engkima kha an lo la kawl tha vek mai a lo ni a. Chu chu hriain Betser-a chuan ngun em em maiin chu airport awm dan chu a zir ta a ni. Chhanchhuaktu tur a tir dawn a nih pawhin a tirh hmain airport awm dan leh an sak phung engkim bel em em a hriat hmasak a tul a. Chu airport hma lamah chuan kawngka pasarih a awm a, kawngka pathumna leh palina chu hall zau ber va kal pawhna a ni a. Chu hall zau chu Tuna mifirfiak ten khualzin te an dah khawmna pindan chu a ni a. Thawhtan zan a lo nih chuan mifirfiak te chuan an khualzin hren te chu chhuat daiah chuan an mut tir ta a, mutbu mumal engmah a awm lo va, chhuat dai an mu tawp mai a ni. 5 pm, June ni Day 29 3. pakua, thaw leh ni tlai dar nga a lo ni a. Mifirfiak te chuan an thil phut te chu thir hrui hmangin an sawi ta a. Mifirfiak eng emaw zat lungin atang te chhuah an phut a lo ni a. An zingah chuan Japan mifirfiak Kozo Okamoto pawh a tel a. He pa hi 1972 ah Tel Aviv khawpuia Lord Airport-a mi suat vak tu kha a ni a. Tin, chhuah tura an phut dang leh chu Archbishop Capucci a ni a. Ani hi mifirfiak te hnena ralthuam pe ru thintu a ni. Mifirfiakte chuan an thil phut tihhlawhtlinna atan chuan Ningani chawhnu dar hnih an tiam a. Chumi awmzia chu Israel sorkarin heng mifirfiakte thil phut tihhlawhtlinna atan leh ngaihtuah chhung atan hian darkar 45 a nei tihna a ni. Hemi chhung hian an thil phut chu tihhlawhtlin a nih loh chuan an mihrente chu kahhlum tan nghal an tum a ni tih pawh mifirfiakte chuan an sawi chiang nghal a. Mipui vantlang hriatah chuan sipai hotu liante pawhin Entebbe chu Israel atanga a hlat em avangin chhan chhuaktu han tirhna atan chuan a tih chi lo a ni, a hla lutuk a ni tih chu an puang deuh reng a, an sawi deuh reng a. Sipai hotute chuan sipai chakna hmang chuan he thil hi chinfel theih a ni dawn lo va, chuvang chuan politician hovin policy thil hmangin an chingfel tur a ni zawk ang tih te an sawi a. Mihren chhungte lah chuan Israel sorkar rilru an hre chiang khawp mai a, Israel hian mi firfiak te hi tlawn ang zawng rilru pu emaw, mi firfiak te laka inhnuk hniam zawngin emaw a dawr ngai lo hrim hrim tih kha mipui hriat vantlang hriat a ni a. Chuvang chuan heng mihren te chhanchhuah beiseina hi a chau viau a ni. Uganda sipai te chuan thlawhna a chuang te an dah khawmna pindan dai dang tu bang te chuan rawn chhu chhe pawp pawp a, an German nu khan a passport lak khawm te chu a en kual mek bawk a, hming a lam ta nghauh nghauh mai a, a lam chhuah apiang te chu hmun hranah a kal tir a. A thliar hran dan atang chuan mi tang te zinga Israel mi leh Israel lo mi a thliar hrang a ni tih a chiang chho ta viau mai a. Tun hma German Nazi hun laia an tih ang deuh chiah kha a ni a, khatih hun lai khan hetianga Juda mite, Israel mite thliar hranna hi Selekzia an lo ti tawh a, chu chu a sap tawng pangngaiah chuan selection, inthlan chhuahna tihna mai a ni a. Indopui pahnihna lai khan German Nazi hovin hetiang hian Israel mi tam tak an lo that tawh a ni. Chuvang chuan Israel mi thenkhat chuan Nazi ho kan hmachhawn leh a ni ta ngawt alawm ale an ti hial a. Indopui pahnihna hnu lama thleng tawh lo tura an ngaih kha an chungah a lo thleng nawn leh ta ni hialin an ngai a ni. Mi firfiak te chuan kan hun tiam a zawh chiah hi chuan Israel mite hi kan mal nghauh nghauh tawh mai dawn a ni tih an sawi deuh reng a. Day 4. A ni lina a lo ni ta a, mi firfiak te hun tiam chu darkar 24 che che in a dang a ni chauh tawh a. Mi firfiak te do letna lama Israel sorkar mawhphurtu Mukhi Betsar chu mipuiin an nawr nasawt hle mai a. A pu chu hmun dangah hnathawka a kal bo avangin ani hi mawhphurtu ber a ni mai a. Chutih laia Defence Minister Shimon Peres-a pawh chuan sipai chakna hmangah he thil hi chinfel ngei a duh bawk si a, Betsar-a mawhphurhna chu a sang ta viau mai a ni. Chuti chung chuan a hote leh amah chuan tharum hmanga beih chu a chi dawn em mawni chu le an la ti reng a. Thil awmdan engmah chiang lovah mel sang hnih a hlaah an sipaite an tir thei tak mevang em tih chu ngaihtuah tham tak a ni reng a ni. Betser chuan a rukin mi firfiakte ralthuam neih dan leh an chet phung hriatchian leh zual a duh a. Chu chu hriatthiampuiin Shimon Peres-a Defence Minister pawh chuan Betser-a hian hun tam zawk a mamawh a ni tih a hrethiam a. Shimon Peres-a chuan tun tumah hian a sipaite an chet that phawt chuan Khawvelah an hming a tha nasa dawn a ni tih a hrethiam chho ve tawlh tawlh a. He vanduaina leh thil hrehawm tak hi a tha zawnga hming chherna tura chantir an tum ta a ni. Day 5. A ni ngana a lo ni ta a, July ni khat ni nga ni chawhma dar 11 a lo ni ta. An hun tiam kha chawhnu dar hnih a ni a, darkar thum chauhin a dang tawh a ni. Israel chuan rin lawk ang ngeiin mi firfiak te laka inhnuh hniam emaw, insawi rempui emaw, an thil phut tihlawhtling tur zawnga tlawn emaw a tum lo bur tih a sawi chiang khawp mai a. Chuvang chuan tuna mi tang mi hren mek chhungte tan chuan an chhungte chu an dam chhuah beiseina a tlem khawp mai a, an thin pawh a rim khawp mai. Give the hijackers what they want, they screamed. Just let our loved ones come back Israel alive. Hian rilru a thlak lo a nih chuan kan duh tak, kan nupui fanau kan chhungte hi nung demin kan hmu tawh dawn lo tihna a ni an ti a, an ang tawn tawn a. Chung zingah chuan nichina kan sawi tak putar Robert Maimoni-a pawh kha a tel a. Israel hian mi firfiakte thil phut hi a ti hlawhtling mai tur a ni. Chuti a nih loh chuan kan chhungte kan chan teuh dawn tihna a ni, an ti hlawm a. Ka fapa nungdama a lo kir leh theihna tur a nih phawt hi chuan a man atan eng pawh hi pek ka huam a ni, tih chu Maimoni-a ngaihdan chu a ni. Chutih lai chuan mi firfiakte chuan an mi thliar chhuah Israel hote chu Terminal Building pui berah an sawn leh tawh a. Sarah Davidson-i chuan a hlauh ang ngeiin dinhmun hlauhawm tak a hmachhawn a tul ta a. A fate pahnih chu a han ngaihtuah thin a, mi firfiakte thah ni ai chuan ama kut ngei a tih hlum pawh a thlang zawk a ni. A fate pahnih an dam theihna tur a nih phawt chuan engkim tih a huam tak meuh va. Tuna thil awm danah chuan thuneituten eng emaw tal an tih loh chuan pawisawi lo te hi thah an ni ngei dawn tih chu a chiang tawh a ngaih a nia. The worst thing is if they take my children from me. If they will take them, I don't know, I, I, I could kill them with my hands. I would do anything just to save my two Hun tiam lah chu a hnai tulh tulh mai si a, chawhnu dar hnih atangin mi firfiak te chuan an mi hren te chu thah tan an tum tih an sawi tawh si a, chu hun chu a thleng tep tawh a ni. Khawvel chuan thil awm dan chu a thlir a, a ngaithla a, a tawngtai sak bawk a ni. Jerusalem khawpuiah te leh hmun dang dangah Juda hote chu ngawrh takin an tawngtai a, he buaina hi chin fel thuai a nih theihna tur leh mi tangte pawh him taka hlim taka an lo haw theihna turin an tawngtai nasa hle a ni. Mi hren chhungte chuan hun lo hnai zel nen engmah hmasawnna la awm lo nen an mang ang lutuk chuan an thiam dan danin kawng an zawng a. Prime Minister Yitzhak Rabin-a office-ah Tel Aviv khawpuiah chuan an zuk kal khawm a, hun a tlem tawh si a, an mang ang chuan an thil phut te an zu sawi ve a ni. Israel politician te tan chuan an khua leh tuite mang anna chu leh an thil phut chu tawrh rual loh khawpa na a ni ve tho mai. Entebbe chu sipai chakna hmanga va beih rual loh khawpa hla a awm a nih avangin Israel chuan thu dang daih a puang ta a, chu chuan khawvel mak tih a hlawhin a bar a khaih kher mai. Mi firfiakte thil phut chu tihhlawhtlin a tum thu Israel sorkar chuan a puang ta rup mai a ni. Frustrated because there's nothing they can do to influence the situation except give in to the hijackers and resigned to doing just that. Israel sorkar chuan mi firfiakte thil phut tihhlawhtlin sak mai loh chu duhthlan tur neia a inhriat tawh loh avangin mi firfiakte thil phut chu tihhlawhtlin a tum ta tih te chu an puang ulh ulh mai a. Mi hrente chhungte tan chuan chu chu thawvenna thu, engthawlna thu lawmawm tak a tling a ni. Nimahsela, chu thupuan chu Israel sorkarin khawvel bum nana a siam a lo ni a, khawvel pumpui chu a bum a, tin, mi hren chhungte meuh pawh a bum tel a ni. Israel sorkar chuan a tak takah chuan ngaihtuahna dang daih a lo nei a. Idi Amin a lah chu a lawm em em mai a, Israel chu a lakah a tlawm ta ang hialah a ngai a, Israel tlawm lo thei lova siamtu nia a inngai a ni. Chu a thil tih avang chuan khawvel ngaihsan te pawh hlawh sawt dawnin a inhria a, hlawhtling a inti em em mai a ni. Chutianga Israel-in thu a puan takah chuan Idi Amin-a chuan a hetiang hi Israel rilru a nih takah chuan In hun tiam te pawh sawn hla ve ula mawle, a ti a. Tichuan, Pathian ni chawhnu dar khat thleng an hun tiam pawt hla turin mi firfiak te chu a hmin thei ta a. Darkar 72 vel an neih belh dawn ta a ni. Chu tak mai chu Israel beisei ngam loh khawpa hlawhtlinna lawmawm chu a ni ta a. Khawvel a bumna chu beisei aiin a hlawhtling dawn ta a ni. Those pro-Palestinian extremists who hijacked an Air France jet to Uganda released 100 hostages today. Chutia Israel sorkarin thu a puan takah chuan mi firfiak te pawh chuan an mi hren te zinga mi za vel Juda mi ni lo zawng chu an chhuah ta nghe nghe a. Israel mi ni lo zawng chu an chhuah fai vek a ni. Chu chu Mookie Betzer atan chuan thil lawmawm tak a ni leh zel a, a chhan chu an mi chhuah te hnen atang hian thil pawimawh eng emaw hriat theih dan a awm a ring tlat a. A beisei ang ngei chuan an chhuah tak te chuan an thil hriat zawng zawng chu Israel sorkar an hrilh ta vek a. Mi firfiak te chu paruk an ni tih te, an in duty chhawk thin tih te, pindan zau pakhatah chuan mi pahnih englai pawhin an duty reng a ni tih te, machine gun an keng theuh tih te, a then chuan bomb te pawh an keng tel tih te a hre thei ta vek a. Chu lo pawh chu thu pawimawh deuh mai hriat tel a nei a. Zan tinin zan laiah Israel mite chu chhuatah buhpawl zam pher chungah mut luih tir an ni thin tih te, zing dar khatah chuan an zing a tam ber chu an muhil tawh thin a ni tih te pawh a hre thei a. Chung zawng zawng hre tel chung chuan mifirfiak te do let tu pawl chuan chhanchhuahna hna thawh dan kawng an zawng dawn ta a ni. Chutih lai tak chuan Mifirfiak te beilettu pawl unit hotupa ber Yoni Netanyahu an tih pawh a chawlh atangin a rawn haw leh tawh a, hna rawn zawm leh tawh a. Betsera nen, Air Force lam hotupa squadron leader Joshani nen an mite chhanchhuah dan tur buaipuiin darkar tam tak hun an hmang a, hriat chian ngai leh inbuatsaih dan tur zawng zawng te an zir chiang a, an beihpui thlak tura chu Operation Thunderbolt an ti ta a ni. Chu chu khawvel pumah pawh hian inchhanchhuahna hau tak leh fimkhur ngai leh ralṭi leh hlauhthawnawm leh khawvel ngaihven hlawh ber mai a tling tak meuh a. An ruahman danah chuan thil pathum pawimawh zual leh fimkhur ṭul zualna a awm a. A kal tur zawng zawng ten mawhphurhna sang tak a mimalin an nei ṭheuh a. A hna chu a tenau dawn lo tih a chiang hle a ni. Ruahmanna number one a hmasa berah chuan a kalkawng chungchang a ni a. Mi engemaw zat Entebbe ah chuan an tirh a ngai dawn a, chu mawhphurhna chu pilot Joshani-a kutah dah a ni. Joshani-a chuan C-130 bungraw phur thlawhna lian Hercules C-130 an tih chi pali a hawvang a. Uganda ram mel 2500 vela hla chu a panpui ang. Entebbe Airport ah hian terminal building pahnih a awm a. Israel mite chu a khawchhak lam zawka terminal building hlui zawkah dah khawm an ni a. A thlang lam hret kilometre hnih leh point pali ah chuan terminal thar zawk chu a awm a ni. Ruahman dan chuan Hercules thlawhna pali chu zan thimah an thlawk tur a ni a. He runway ah hian tuma hmuh lovin an tum tur a ni. Shania chu a tum hmasa ber anga a hnu minute sarih chiah ah thlawhna dang pathum chu an mamawh bungraw chi hrang hrang phurin an lo tum ve tur a ni a. Zan thima che tur an nih avangin thlawhna tum kawng sira eng an chhit thin te pawh zan reiah chuan a eng lovang tih a rin theih a. Chumi awmzia chu thim zingah mitdel ang maia engmah hmuh theih lohna hnuaiah tum a ngai dawn a ni. Chutiang chu khawi danah mah khawi thlawhna khalh dan phung inziahna ah mah khawvelah hian ziah a awm lo hrim hrim zirna thil piah lam a ni ta. A risk a sang hle. Mifirfiak te chuan minute nga chhung lek pawhin an lo hria nih vaih chuan pawi an khawih fel vek hman dawn tih a chiang reng a, mawhphurhna a sang hle mai. Stage pahnihna, ruahmanna pahnihna ah chuan an mi chhanchhuah tur te suan chhuah chungchang a ni ve leh thung a. Shani-a thlawhna Hercules hmasa ber a tum ve leh Israel mite an khungkhawmna terminal kawngka ah chuan commando 30 an lut nghal ang a, a ruk thei ang berin a ni tur a ni. Chu chu thlawhna tumna atanga KM hnih lai a ni nghe nghe a. He airport ah hian Uganda sipai za lai an duty a, a then chu thlawhna dinna hmunah te, a then chu terminal pawnah te, a then chu control tower ah te an awm hlawm a. Chutah chuanin a tak taka an han ngaihtuah khan Mookie Betzer-a chuan ngaihdan danglam deuh mai a nei leh ta a ni. Thlawhna leh terminal inkar chu kilometre hnih lai a nih avang leh duty engemaw zat Uganda sipai an awm ve bawk si avangin Hercules thlawhna atanga terminal inkar hi Uganda VIP mi pawimawh zual vengtu anga inlantirin terminal chu pan ni se tih a ruahman leh ta a. Betsara rilruah chuan Idi Amina leh a sipai hotu lian zual te chu car dum lian puiah an chuang thin a, sipai jeep in an zui thin a, an veng thin a ni tih kha a hria a. Chutiang lemah chuan chan a thain a ring ta a ni. Uganda sipai te chuan an pu Idi Amina chu a mak a makin an hlau a, a general ho te pawh chu an hlau nasa mai a. Chutianga anmahni vengtu ang motor an hmuh chuan engmah sawi ngam lovin an tlan tir mai dawn tih kha Betsara rilruah chuan a awm a. Chutiang lema an chan fuh theih phawt chuan a kaw duak ang tih kha a rin avangin car dum leh sipai jeep ken tel ni se tih kha a ngaihdan a ni a. Tichuan Entebbe-ah chuan Mercedes car dum leh sipai jeep pahnih an keng tel ta a ni. Mi pawimawh leh a zuitute ang chiah hlauthawng miah lova tlan par par chu fuh berin an ring a. Stage 3. Stage 3 ruahmanna pathumna chu a va beih tak tak lai kha a ni ta a. An ruahman dan chuan an hotupa ber Yoni Netanyahu leh sipai tam vak lovin pawn lama Uganda sipai duty te chu an kap hlum fel thei maiin an ring a. Chutih lai chuan sipai pathumin terminal kawngka chu an lo va bawh ang a, mi firfiak te an kap hlum vek ang a, mi hren te chu an chhuah dawn a ni. Entebbe-ah chuan inrinni zing khua lo var a, July ni thum a ni tawh a, zing dar sarih a ni. Sawi tawh ang khan Pathianni chawhnu dar khat thleng hun pek belh an ni a, Pathianni thlen hma chiah inrinni a lo ni ta a. An mihren zinga Sarah Davidson-i rilruah chuan dam beiseina a awm tawh lo va, ka thih hlauh chuan, ka dam hlauh chuan tih lampang engmah a awm tawh lo. A rilruah chuan engtin tak thi ang i maw tih ringawt kha a ni tawh zawk a. Thi ngei ngei tura a inngai nghet hmiah tawh a, a duhthusamah chuan na tuar nasa lo te hian thi ila, vawi leh khatah thi ila tih ringawt mai kha a awm tawh a ni. Israel sipai hovin chhanchhuah tumin he hmun hi an rawn pan mek a ni tih reng reng a hre lo. Mifirfiakte hun tiam thlen hma darkar 23 ah chuan Hercules C-130 thlawhna pali zinga a hmasa ber chu Israel atangin a thlawk chhuak ta a, a dangin an zui nghal a. Entebbe mel 2500 vela mi va thleng tur chuan darkar kua leh chanve an thlawh a ngai dawn a. Operation Thunderbolt chu an tan ta a ni. Chutih lai Defence Minister Shimon Peres-a pawh a inngaihtuah buai ve khawp mai a. A naute an hlawhchham vaih chuan amah chu mawhphurtu, mawhphurhna hlen zo lo, thuneihna chelh tlak lo bang tlak a ni tiin an nawr luih luih dawn tih a hre reng a. A lehlamah hlawhtlinna ropui tak nena a naute an lo haw anih chuan chawimawina leh fakna namen lo a khum dawn tih a hre bawk a, thil dang reng reng a rilruah a lut thei bik lo a ni. Entebbe panna kawng hi a ralmuang lo khawp mai a, tuipui sen dungah chuan ram pathum radar an pal tlang a tul a, chung ram pathum te chu khatih hun lai sangkhat zakua 76 ah kha chuan Israel hmelma vek an ni a, chung ram te chu Egypt te, Saudi Arabia leh Sudan an ni a. Tuipui sen dunga an thlawh laia heng ram pathum zinga a khawi emaw ber radar in a lo man vaih chuan an buai dawn si a. Chuvang chuan tih dan an ngaihtuah ta a, chu tuipui sen dung mel zakua zet a thui chu a hniam thei ang berah hrut thlak a tul ta a. Tuipui atanga fit za ai hniamah ngar ngar an thlawk ta a nih chu. Heng thlawhna ho hruaitu ber, thlawhna hmasa ber khalhtu kum 30 vel chauh Joshani a mawhphurhna chu a sang kher mai. An hlawhchham vaih chuan khawvel pumah hian Israel chanchinah an mualpho rapthlak berna thlentu a ni hial dawn a, Israel ram ti mualphotu an ni thei dawn. Entebbe-ah ve thung chuan An mihrente zinga damlo pakhat kum 74 mi nu pakhat chu Kampala khawpuia damdawi ina enkawl turin an lo thiar chhuak, an lo la chhuak mek a, chu chu he airport atang hian Mel 22 lai hla a awm a ni. Nimahsela chu nu chu a fapa ina a zui pawh an phal lova, a fapa Ilan-a chu he airport ah hian lo awm rawh an ti tlat a, a nu enkawl zui tura a kal ve pawh an phal lo a ni. Kal ve an dil ngial thin a, mahse German nu ber mai khan a theih loh. Engmah i kal ve a tulna a awm lo, engmah pawh i thiam lo a ti a, a an khum hlawih hlawih a, kal ve an rem ti si lo. Ani chuan a nu chu a ngaihtuah hle a, tingaihna a awm si lo. But I was very much worried about my beloved mother. A chhan chhuaktu tura rawn kal mek te chu an lo hnai zel a, an hotupa Mookie Betzer chuan a hlauhawm ber laiah kei ka awm ange a ti chat a, chu chu kawngkhar pathumna ah va lut tur commando pathum hruaitu nihna hna kha a ni a. Chu kawngka pathumna ah chuan an va lut anga mifirfiak te an va kap hlum anga an mite an va chhan chhuak dawn a ni. A hote amah zuitu tur pahnih chu huai taka engkim ti tur leh chi ai miah lo turin a fuih mawlh mawlh a. Tun tumah hian chet that a tum khawp mai a Betser hian a hmain chet sual zauhna a lo nei tawh a. A hma kum hniah khan Israel hmar lama Mau Lot an tihah an che sual tawh a. Chutah chuan Palestinian mifirfiak hovin school pakhat an pawng lak a, chu chu Israel sipaiten an va bei a. Mifirfiak te chuan Israel sipaite va kal chu an lo hmu hmasa a, an ralthuam an chuh a, an mihren naupang te chu an kap chiam ta mai a. Pawisawi lo naupang duhawm tak tak 21 an kap hlum vek a ni. Chu chu Betsera chuan mualpho thlak a ti em em a, a hming chhiatna khuh turin tun tumah hi chuan ropui taka hlawhtling taka chet a tum tlat a ni. Ruahman ang chiahin zanlai thlen hma lawkah chuan Shani-a chu tum turin a inbuatsaih tan ta a, an thaw halh halh a, a thil phurh tan 72 zet a rit chu thim hnuaiah him takin a tumpui tur a ni a, huphurhawm ve tak tur a ni. Thlawk hniam hret hret a, runway pawh a hmu thei ta. Mak tak maiin a beisei loh dan ang takin runway-a thlawhna tlan kawnga a sira eng an chhit thliah thin chu eng tur pawh an lo beisei loh chu a lo eng thliai mai a. Mak ang reng tak maiin lei atang chuan an lo be nghe nghe a, Runway i hmu thei em? I tum thei dawn em? Engkim a fel em? tih te an lo zawt a ni. Ani chuan mak ka ti em em a, an thaw halh halh a, chutah an mite ang chiah lem changin, E ka pu, engkim a tha e, him takin ka tum thei dawn e, min ngaihtuah suh, a va ti ve ta. Runway lo eng uar maiah chuan tum pawh a huphurh awm lo ta sawt a, Shani-a thlawhna chu a tum ta. Nimahsela, airport-a sipai duty ten an lo hmuh hlauh chuan a pawi thui dawn si a. Zan dar sawm pahnih leh minute hnih chiah a ni a, Israel sipaite chuan tuna an dinna atanga kilometre hnih leh point pali a hla terminal chhungah chuan building chhungah chuan an ram mite tuna hren beh mek a awmte chu an mu nghiai tawh ang tih an hria a, chu chu an ruahmanna kal zel atan pawh pawimawh tak a ni. Mifirfiakte chauh an vei vel tawh dawn a, a dang chuan mu vek tawh dawn a, an luakah a rem em em tawh dawn a ni. An mite chhuatah an mut vek chuan a ding chhuak ho chu luakah a rem tawk vel an ni dawn a. Phase 2. Tunah chuan an ruahmanna pahnihna sipaite terminal-a hruai phei chu a intan dawn ta a ni. Ruahman lawk ang chiahin an car dum chu thlawhna atang chuan an sipai jeep te nen chuan an han khalh chhuak ta a. Idi Amin-a leh a general te vengtute nena inzui ni awm takin zanlaiah chuan an tlan chhuak ta a. Boruak a sang kher mai. Deputy Commander Mookie Betzer chuan Mercedes a chuang chung chuan pawn lam a thlir vang vang a, chutah chuan commando dang pariat pawh an chuang tel a. A hmaa Uganda rama a awm laia a rim hriat thin rim eng eng emaw te pawh chu an hip leh ta vang vang a, a lehlam takah chuan a nun hlui te pawh a ngaihtir viau mai. Tun hmaa training a pek thin te bei turin zan thimah tun tumai chuan a lo thawk ta a ni. Ngaihtuah a ding duh kher mai. Israel sipaite chuan terminal chu chiang takin an hmu thei tawh a. Control tower ah pawh chuan Uganda sipaite chu an lo duty ngei mai a. Engmah lah chu an hre rih si lo. Betzer chuan thu pakhat hi a sawi nawn mawlh mawlh a, tuma hriat lova terminal an va thlen theih phawt chuan an hlawhtling dawn. Chu ringawt chu a rilru awm chu a ni. Chutiang an tlan phei vang vang lai chuan thil pakhat an hmu ta a. Chu airport a lo duty sipai pakhat chuan a silai a chuh a, a rawn tin ta tlat mai ni. Betzer chuan Uganda rama a awm lai atangin chutianga han intin leh Inralrin chu thil tih phung pangngai a ni tih a hre mai a. Nimahsela, chu pa chuan a rawn tin tak tak ta riau mai a, a au ta nghe nghe a. Betcher-a chuan a fel dawn lo tih hriain engtia tih tur nge niang aw a ti a. Nimahsela, ngawih phawt thain a hria a. Terminal ngawt saw en rawh u, saw pa saw chu buaipui duh vak suh u, a ti a. An tih tur mawlh chu a rilruah a lian a. He thilah hian kan hlawhtlin chuan Chu bak a pawimawh a awm lo. Kan hlawhchham erawh chuan kan chhe vek a ni mai tih ngawt mai chu a rilru a awm chu a ni a. Tichuan kawngka pawh an thleng hnai tawh viau a. Betsera chuan engtin mah kha sipai kha tih loh a tha e a tih laiin a ai lal Netanyahu-a chuan Betsera thu chu a pawm ta lo va. Saw sipai saw kap hlum rawh tiin a hote zinga pakhat chu thu a pe ta tlat a ni. Ani saw kap hlum ila, tichuan kan tih tur chu kan ti zui dawn nia tiin Netanyahu-a chuan ngaihdan a siam ta tlat a. An pistol ri thupna vuah chu an lek chhuak ta a, Uganda sipai chu an kap ta a ni. Vawi thum vawi li lai an kap a, an car ah an tlan let leh a, an kap hlum ngei niin an hria a. Nimahsela a hnunga rawn zuitu Jeep a lo chuang te chuan chu sipai lo tho leh tual tual chu an rawn hmu tlat ta mai a, an lo kap hlum aw zawng lo mai a lo ni a. Chutah chuan Israel sipai pakhat Jeep a chuang chuan a AK silai a phawrh ta a, ri thupna a awm ve tawh si lo. An silai ri chu. Airport chhung leh a chheh velah chuan hai rual lovin a lo ring ta mai si a, a pawi zo ta a ni. Tuma hriat lova va thawn thut an tumna chu Silai ri chuan a ti tlawlh ta vek a, silai ri rapthlak tak a chhuak zui ta a ni. Tichuan Israel sipaite tlan phei chu Uganda sipaite chuan an machine gun in an lo kap ta chiam mai a. Terminal building an thlen hma meter 70 ah ding lo thei lovin an awm ta a, an inkap ta nghek mai a ni. Betsara chuan A chhunga an mi chhanchhuah an tum te chu an thi vek mai ang tih a hlau hman hle nghe nghe a. Chu lai tak dinhmun chu a khirin a buaithlak kher mai. A chhunga mi tang te chuan an theih ang angin himna an zawng a, inphenna tur an zawng nasa hle a. An zinga pakhat Ilan Hartuf chuan mifirfiak pakhat silai a hmachhawn ran mai a, a hlauhawm duh kher mai. Betzer chuan control tower lam a bitum a. Sir lam atanga luhna chu a lo inkalh tlat mai a. A hmaa an hlawhchham tawhna khuh tura chet that a tum tehlul nen. Chu dinhmuna an han din meuh chuan a hmaa a hlawhchhamna ri chu a thinlungah chuan a rawn ri nawn tlut tlut mai a, Ka hlawhchham leh ngei dawn, ka mualpho leh ngei dawn a nih hi tih ringawt mai chu Betsara rilruah chuan a awm a ni. Engtin nge kan ruahmanna hi a nih ang turin kalpui thei ta chiah lo mah ila, a ang thei ang ber tura kan tih leh thei ang aw tih chu Betsara chuan a ngaihtuah a. Chawpchilh deuh maiin amah leh a hote chuan Kawngka palina an pan phei ta. Chhungah chuan Ilan Hartufa leh Mifirfiak silai kawhmawr chu an lo inhmachhawn ran mai a. Silai ri thuaia mihrente chu an zuang zawk mai ni hial hian a hriat a. Silai hmet puaktute chu Betsera leh a hote an lo ni a. A chhungah nen, a pawnah nen Silai chu a puak thuai thuai reng mai a, a hlauhawm zia chu sawina siak lo a ni. Au ri nen, na tuar ri nen, silai zen rim nen, silai ri ri rum rum reng mai nen a mangan thlak hle mai. Chutia silai an puak zawih zawih chu reh deuh duak lai a awm a, firfiak an la dam nual si a, a hote nen chuan kawngka pangana an pan leh ta a, chulai hmun chu chutih lai duty ve lo mi firfiak te riahna a ni a, kawngah chuan Uganda sipai pathum nen an intawng a, an inkap nghal a. An kahthluk zawh hnuah chuan mi pahnih Ralthuam pawh keng lo, sipai thawmhnaw ang pawh ha ve lo te an hmu leh a, second khat pawh tling lo chungin kah tur nge kah loh tur tih tih fel nghal a ngai a. Mi firfiak an ni nge an mi hren te zinga mi chhanchhuah an tum a te an tan hriat theih a ni lo. Kah tur nge kah loh tur chu chu second khat pawh tling lo chunga tih fel a nih loh chuan anmahni zawk khan rawn kah hman chuan chuti der chu an ni dawn si a. Chutih laiin pawisawi lo tih hlum a hlauhawm bawk si a. Chutih lai hun rei lo te tak takah chuan an mi hmuh pakhat zawk chuan a kawng a dawm a ni tih an hmu ta. Mi firfiak thenkhat chuan an kawngah bomb an pai tih an lo hriat tawh sa vangin bomb paitute ngei an nih dawn hi tih an ring thei ta a. Inhriat chianna hman a awm tawh si lo avang leh an chet dan chu a rinhlelh awm si avangin kap ta a ni. Thlawhna tum hmun kawt zawla an inkahnaah chuan Yoni Netanyahu leh a hote chuan Hnehna chang ngei turin an theih tawp tak meuh an chhuah a. Terminal building chhungah ve thung chuan Betsara leh a hote huaisen tak tak mai te chuan mifirfiak la dam awm nia an hriat te chu an zawng zel a. Pindan kiltin leh mihring awm theihna awm zawng zawng chu an melh chhuak rang kher mai. Tin an kut zung chal chu silai hmet per mai turin a za zek zek reng bawk a. Mi firfiak te kha silai tha tak tak nei ve tho an nih avangin a che hmasa zawk an nih vaih chuan Israel sipai te kha chawp leh chil a thi nghal ve mai thei tho an ni a, chuvang chuan a che hmasa zawk nih ngei ngei a tul ringawt mai a ni. Chutianga silai an rik thuai thuai zawhah chuan han reh deuh duak lai a awm a. Chutih lai chuan Israel sipaite chuan Hebrai tawng ngei maiin an mite chu an han be tan ta a, Israel sipaite kan ni e, lo tho chhuak rawh u khai, an han ti a. An darah te chuan an han khawih hlawm a, chutah a then chuan hlauthawng chung chungin an ring an han tun a, anmahni kaithotute chu Israel sipai an ni tak tak em tih pawh hrechiang ngam lo chungin an han melh chho da da hlawm a. Nimahsela, an rin phak bakin an ram sipaite ngei chuan kut huiin tho turin an lo zaizir mek hlawm a ni. An kut lehlemin silai an la hum reng a, an mite thlabar leh hlauthawng taka awm mek te chu thlamuan pahin anmahni chhan tura lo feh chhuak an nih thu te an han hrilh puat puat a, nangmahni hruai haw tur cheuhin kan lo kal a ni an han ti mai chu khualzin thlabar thih loh reng reng inring tawh lo te tan chuan thu lawmawm a tling tak meuh mai. Looking at us and saying, Listen guys, we came to take you home. Chutianga silai puak thuai thuai avang chuan VIP room pan pheina corridor pawh chu meikhuin a khat mup mup a. Rei vak lovah meikhu chu an kiang deuh duak a, mi firfiak. an kah hlum hnuhnung pahnihte pawh chu an lo thi fel tawh a. Corridor a kah hlum kha an ni a, an kah hlumna silai mu chuan an bomb pai a va deng puak thelh hi a lo ni nghe nghe a, a kaptu sipaite erawh chu an him hlauh thung a. Israel sipaite chuan mifirfiak paruk chu an kap hlum zo tawh a, Terminal building pawh an kutah a awm ta a ni. Nimahsela an tih tur chu an la zo lo kher mai. Uganda sipaite chuan pawn lamah ṭan an la khawh ve nasa khawp mai a, an la inkap thuai thuai reng a. Chutiang an inkahnaah chuan Israel sipai pakhat chu an kap thlu ta hlauh mai a. Yoni Netanyahu. An mi kah thluka chu Tu dang ni lovin Israel sipai hotu pa ber Yoni Netanyahu a lo ning nghe nghe a. Uganda sipaite chuan Israel sipaite chu an tam hneh em avang leh an ram a nih bawk si avangin Israel sipaite chu che tha bawk mah se Uganda sipaite chu an deh a khirh khawp mai. An dinhmun a khirh hle a ni. Tunah chuan an inkah tan atang khan minute sarih a liam ta a. Israel sipaite chu Uganda sipaite aia an tlem zawk avangin a buaithlak ta hle mai a. Israel sipai hotupa Yoni Netanyahu an kahthluk tawh si avangin Betsara chu hotu chan chang a ni lo thei ta lo va. Chutih lai tak chuan Hercules thlawhna dang pathum chu sipai zahnih phurin a lo tum ve mek bawk a. Betsara mang ang chuan chakna leh theihna zawng zawng hmangin beihpui thlak tur a ni tih thupek a siam nghal a. Thlawhna a lo thleng hlim te pawh chu a rang thei ang bera chhuka ralthuam nena che nghal tura hriattir an ni a. Hnehna chang ngei ngei turin an kuta hmanraw awm apiang chu hman tur a ni ringawt tawh mai ni. Chutianga beihpui tak meuh an han thlak a, an theihtawp tak meuh an han chhuah chuan Israel sipaite chu an che tha chho tan ta a. Uganda sipai 20 an kap hlum tawh a, an inkahna lai velah chuan an tlu phung tawh mai a ni. Terminal building chhungah ve thung chuan sipaite chuan an mi chhanchhuah turte chu haw tura inpeih turin an lo buatsaih fel ve mek bawk a. Nimahsela an zinga pakhat chuan harsatna nasa tak mai a tawk ta tlat mai a, amah chu Ilan Hartuf a ni a. Sawi tawh ang khan a nu chu a dam lo avangin airport atanga phur chhuakin damdawi inah an enkawl mek a ni a. Chutih laia a nin a lo hawsan daih mai chuan a nu chu a phatsan tihna emaw a ni hial dawn a. A nu an enkawlna damdawi in chu airport atanga mel 22 a hla ah daih a ni bawk si a. Chutih laiin han haw ve duh lo se a chan tur chu thih tho tho emaw, hmelma kuta tluk luh tho tho emaw a ni bawk si a, a tan duhthlan a har hle mai a ni. A tawpah chuan Hartufa chuan helaia thi tura awm rik ngawt chu a fel lo ve tiin ngaihdan a siam ta a. Ka nu pawh engtin emaw tal chuan thuneituten lak chhuah dan emaw, hruai haw dan emaw an la rawn ngaihtuah thei mahna tiin haw zai chu a rel ve ta a ni. Entebbe Airport-a pilot Joshanian Hercules hmasa ber a tumpui atanga minute 59 chiahah chuan thlawhna chu khualzin an chhan chhuah te phurin hlawhtling takin a thlawk chhuak leh ta a. Minute khata darkar khat tling lovah an inching fel ta vek tihna a nih chu. Joshua Shani-a chuan a hnu an sawi leh danah chuan, Chutianga kan thlawk haw leh ta chu ka dam chhung nunah hian ka hlawhtlin lai ber ni hialin ka hria a. Thih chilh turin, a tul chuan eng pawh hlan turin, kan nunna pawh ui lo turin he hmun hi kan pan a. Chutah mak tak maia kawng kawh hmuh zela awmin tunah hian Hlawhtling takin kan lo thlawk haw leh thei ta a ni, a ti a. Mitang chhanchhuah phurtu thlawhna ten Israel an thlen hma hian an thil tih leh an chanchin ropui tak mai chu khawvelah hian a darh hman vek a. Israel radio te chuan chawlhkar khat chuang kal ta a, Palestinian mifirfiak ten khualzin an thlawhna chawpa an huaikawi Entebbe Airport a an tumpui te chu hlawhtling takin Israel sipai ten An chhan chhuak a, tunah hian Israel ram rawn panpui mek an ni tih an puang ta dup dup mai a. Chu tluka chanchin tha leh lawmawm chu Israel ram leh A bik takin mi tang chhungte tan chuan a awm thei lo hrim hrim a ni. Israel sipai thlawhna te chuan Kenya khawpui Nairobi-ah thlawhna tui an thun a, chutah chuan an hotupa Uganda sipai ten an kah thluk Yoni Netanyahu chu a thi a ni tih an hre ta a. An hruaitu duh tak an han chan ta mai chu kawng lehlamah chuan hlawhtlinna ropui tak nen haw mah se an rilru a ti khing baiin an tuar hle a ni. A thachhang dawltu Betsara meuh pawhin inthian tha leh inzui tam an nih dan te zawng zawng leh he a hun hnuhnunga an inkawp dan te a han ngaihtuah hian an thil tawn chu tuar thiam har a ti hle mai ni. Ka hotu, min hruaitu ka chan chauh a ni lova, thian tha leh rinawm ka chan a ni, a ti hial a ni. Chutih lai Defence Minister Shimon Peres-a pawh chuan a sipaite chu chhuanawm a ti khawp mai a. Engkim huamin mualpho thei reng dinhmunah dingin lu zuar tak mevin sipaite an tir chhuak a ni a. An hlawhchham vaih chuan khawvel mithmuha mualphona tawp leh thil zahthlak tak thlentu an ni thei a. An hlawhtlin erawh chuan khawvela an dinhmun leh miten an ngaihdan chu sang taka invawrh tur a ni a. Sang taka invawrh tura hlawhtlinna nena an lo haw ta chu sorkar thuneitu sangte tan pawh Thil lawmawm tak a tling tak meuh mai. Tuna kan hmuh tak phei hi chu heng mitang chhanchhuah te phurtu thlawhna ten Israel ram an rawn thleng lai thlalak tak tak kha a la ni a. Ben Gurion Airport a an rawn tum chu a hlimawm zia leh a ropui zia sawi theih a ni lo hial a ni. Israel chuan harsatna tam tak paltlangin khawvel hriatah hlawhtlinna chhuanawm tak a khum leh ta a. Chu Tel Aviv Airport-ah chuan thi tura inring tawh te, inhmuh beisei ngam tawh lo te an han inhmu chu mittui a luang hnem khawp mai. Robert Maimoni-a chuan a fapa neih chhun Jojak-a hmuh ve hram tumin a mit an len vel a. Hotu pakhat chuan office pakhata an hruai a. Office-a an va luh chuan chung sorkar mite chuan a fapa chu a thi tawh a ni tih an lo hrilh tawp mai a, tawrhthiam har a ti khawp mai. Awmngaihna pawh a hre lo va, a pa chuan engvanga a fapa chu thi nge tih te hriat a duh a, tin sorkar thuneitute chu a fapa thih thu an hrilh thuai loh avang leh thudik an zep avangin a dem bawk a. A tirah khan engatinge thudik chu min hrilh mai loh? A thi tih inhriatna a rei tawh sia, tun thlenga engtizia a min lo la hrilh lo nge in nih tih te sawiin sorkar hotute chu a an khum nual a ni. Jojak Maimonia chu Entebbe Airport-ah khan kah hlum a ni a. A kap hlumtu pawh tu dang ni lovin anmahni sipai te ngei, Israel sipai te ngei an lo ni nghe nghe a. Betsara leh a mite a hote khan mifirfiak emaw tiin an lo kap a lo ni a. Inhriatsual palhna avangin an mi chhanchhuah tum ngei pakhat chu Israel sipaite hian an kap hlum a lo ni. Betsara pawn hrehawm a ti khawp mai a, hlawhtlinna chu sang hle mah se mahni mite han kah hlum chu a zahthlak hle mai a, chu chuan an lawm a ti kim lo hle mai. A pa lah chuan vawiin thleng hian kei leh Kan nu leh ka fanu te panga hian Joja ka thih danah hian kan rilruna a la dam thei lo va, kan la sun reh thei lo va, he hreawmna hian kum 30 chuang min luah tawh a ni, a ti a ni. Ilan Hartu fanu kum 74 mi a dam lo avanga Kampala damdawi ina an hruai tak leh an hawsan tak kha A chanchin hriat zui tur a awm ta reng reng lo va, kum tam tak a liam hnuah a chhungte chu a chanchin ngaihvenin Uganda ramah hian an va zin a, a chunga eng thil nge thleng zui ta teh reng tih va chian an tum a ni. Chutan va hriat danah chuan Israel sipaite lo thawkin an mite an hawn vek a, nimahsela pitar pakhat dam lo erawh chu Kampala damdawi inah a awm a ni tih Idi Amin-a'n an hriat chuan a sipaite chu thu a pe a. Sipaite chuan chu pitar khawngaihthlak tak mai chu damdawiin atangin an la chhuak a, an va kap hlum ta tih an va hre ta a ni. A ruang lah chu phum that leh vui that pawh awm lovin kawr velah chirh zingah an lo paih mai mai a lo ni nghe nghe awm a. Idi Amin-a paihthlak a nih hnuah khan a chhungte chuan a ruang chu zawng lehin a ruh ro la awm ang ang te chu a pasal thi tawh an phumna bula phum turin an la hawn leh ta hram hram a ni. We later knew where her body was dumped. So after Amin was toppled, we could get back her body to to Israel to be buried near my late father. Entebbe inchhanchhuahna ropui takah hian Israel mi panga an thi ve a, nimahsela 101 him taka chhanchhuah a hawpui an ni a. Israel ram naupang tak chanchinah he thil hi thil chhinchhiah tlak ber leh ropui ber pakhatah ngaih a ni a. Minute 50 pakaw chhunga ram te tak tein pawisak nei lova che thin mifirfiak te leh an thil tih hi hneh theih a ni tih khawvel hriata a taka a han lan tir hi a ropui tak zet a ni. Vawiinthleng hian Entebbe-a inchhanchhuahna chanchin hi a hre tawh te tan chuan chanchin ngaihnawm leh ropui a la ni reng a, a la ni reng dawn bawk a ni.